LV Entertainment thlir tu te chbai le vekule tun tum chu Disney Plus a en tur Marvel series munum takmai Secret Invasion kai toy kan en don ani CIA agent pakhat Prescottan khovel ram shrang shranga London in thlak danglam thei khovel shanami alien skrull te chu anin zar phar chak dan le he mishing chen khovel an la obbe thei dan tur vel an agent dang pakhat Everett Ross chu aru ka kawin na silvea mase Everett Ross chu anua skrull alo ni vereng ti alo lang tatlat mai le heta tang hian Nick Fury le Maria Hill te skrull thian pa talo san mi eng maza tan lo thunun ti asha thiama Captain Marvel kan hmu tong khan Nick Fury and Skrulls raltlan eng maza te chu ansu lo wanga lo hum himin Spider-Man Far From Home top lama po van thengrenga space station se barantia Nick Fury hian Skrulls te chu alo tho pui ti kan hmu to bokane hete Skrulls te heltan ta ka chuan khovela Nick Fury po achian Maria Hill le talo saten an ko thanga la Skrulls te chena hun tur bik Nick Fury an alo tiam to na chu heng Skrulls te hian ngak reng pe to bik lowin achian patalo sa aya gravika chu Skrulls helpolten an troi tu ni turin an ruat tamak mai chuwang chuan talo sapon Skrulls te chu athunun pha kan to lawa sual ho tu pa gravika le a ho te chu mishing angain ti danglama khovela ro relan tum ta ni ti chuan mishing thailo na radiation tamna mun Russia Skrulls swal te chu anom khoma chutta tang chuan gravika thel tum ber chu mishing mang vek thainan mishing le mishing tein dautir ne gravika le a hotem na chuan no pangachanga upa te thlengan cheng hawa ramshoi tu le mi poimo tak takan man te angin Skrulls te chu anin siam dang lama pona anthil tuman ti thina ne anjinga chuan talo safanu gaya epo lotel verengin nikhachu gravikan bomalak tirna lama apa talo sanenanin muhlola an how to pa gravika chu anu sorini thattu berni te apa talo sana fanu gaya chu shilngal chutatang che chuan gravika chu gaya ipon aring hlel deuh tana ma se tu ka mi pui tamna lai taka anbom ti puan na tur mun chu shema se Nick Fury talo sale anchian Maria Hiliten an dangman tlat lo apua darvek nuwa gravika chu Nick Fury angain thlak danglamin Maria Hill chu akaplum boka Russia thil thlenga ni wangin Skrull mishing angain siamte chuan American ten mo pu zai mai le American President Advisor te zinga pakhat War Machine Colonel James Rodson hena Nick Fury and Skrull te thil ti vek ni thu awashil ngala ma se gravikan Nick Fury lem changa Maria Hill ka phlum live video local man to boxi chuwang chuan Nick Fury chu hlo chamin ngoi renga in lama pan mai nga ya ina chuan Nick Fury an Skrull nupui variety mingpu chu alo nei reng ti lo langin anupui thita Priscilla Davisi anga Skrull variety chu loin siam danglamin an khosadun vene ma se kumnga liamta Thanos khabelo ka wanga Nick Fury bo nuwa anvoi khaden mona ni wangin variety chu alung oi vak lem lawa ti chuan nuwa biakina kalain James Rodson variety chu apasal Nick Fury thatira tum tatlat maile drinhlel deu angein James Rodson chu anua Skrull miswal te zinga mi kha lo ni vereng te lo langa atuk zinga Nick Fury le anupui variety chu choido kana until tonin shildunin anin kap thuaya ma se lo in kap fu du lo ve vetlat mai chu tatang chuan anin mangai hle ti chiang hal chumi nu chon gravika le hoten British thona ka thla ka lo tumti Nick Fury te chon shelein talo safanu gaya po anshilvea vanai thlak takin gravika mishing lo man te zinga officer pakhat zara gaya in British thonan ka thlak tur chu alo dangman tram mase gravikan gaya chu alo man chu nuwa akap thal to pa ril lo dewin gaya chu alo thi thei ta reng reng lo achan chu gravika mishing lo man tam takte jing lo tel ve extremist athil ti theina DNA chu gaya hian alo lak ve vek wanga ne ti chuan tu ka American President chu
Russia ne nanin biak rem na hun an nei na tur mun lampanin Gravika le Askral Polten an lo lambuna Nick Fury le Askral Chenpa talo sa tepo ron lang ve ngal vatin US President chu mun him lampan puyan tum ngal Mase talo sa hliam wangin Skral ani ti Asiata an lam tang ni thu Nick Furyan an sipay ter shil nuwa President chu buay puin talo sa po sipay pakathian na lo kaya Mase chu sipay chu Gravika lek lo niin talo sa that tatlat mai le Gravika po hian guru ta DNA tangin athil ti thena anga nei ve ti lo langa Nick Fury pon tinga na vak shelawin damdoin lama President chu ashwai ngal James Rochale ahote po ron kalin Nick Fury chu annot bo ngal maka tichuan US President nena Russia in Skral ten thopui wanga boina thlenga ni thu James Roch chuan a shil ngal chuti la chuan Nick Fury pon James Roch chu Skral ani ti shedai to ma se chanpui tu ma mo vaina British trian en thatu sonjai chu apanta sonjai po hian Skral sual tak tak te chu alo da bo ve mak mak to thina ni mutong khan Gravika pon thilti thena lo nei to wangin Avengers Marvela thilti thena nei sang sang te DNA zong zong Nick Fury da that harvest anti chu Gravika hian adu tatlat mai le chu wangchon Nick Fury chu in rem siam puin an biruk na muna Nick Fury chu Avengers te DNA harvest anti nen chon avakal ngal Skral Gravika le ahote lo biruk na mun chu radiation wangin Nick Fury chu o mahar satle a tichuan Nick Furyan Gravika hne na harvest apek ma in hekhovel he chuasan tir ngal mai tuma chuasan tur chuan in rem siam pui ma se Gravikan Avengers te DNA manga thilti thena tam taka nei vele khovel chuasan mai tum lawin Nick Fury chu tha tum ngal ma se Nick Fury chu talo safanu gaya I lo ne rengin harvest thilti thena chu Gravika nei rual khana nei vereng ti chiang mai ti chon Gravika nen pon in bai ngala chuti lai chon damdoi nama James Rochan President chu shwai bau lo tumin sonjai le Nick Fury tepo anron lang ve ngala James Rocha chu Gravika thui shwai Skral ve thau ni dan Nick Furyan President shil lai chuan Gravika po gaya in lo vitlang zota mase boni mo thilti thena angkha Gravika chuan mangin gaya chu Gravika na sok ve shap mai le chumi nu chuan Captain Marvel thilti thena angkha mang dunin van bau ruak lama anin beya Gravika na rek hlum trep tia manti si thilti thena ang mangin gaya in Gravika chu amu thiltir daya layat lak thlak nuwa President po lo lang ve lein tu se bernge rin turti po alolat hliar sang thailawa mase James Roch che thut laya Nick Fury na ka hlum nuwa Skral ni chiang ti President po na mu chiang ta chuti la chon Gravika po gaya in lo soi sa shipin atopa avit hlum maka ti chon Gravika mi man zong zong te chu pakhat te ten gaya chuan achua thei ngal mai James Roch le Everett Ross te po lo tel vereng in American President pon Skral zong zong te chu ahuat pha veka chu wangchon khovela Skral om to phot chu no pangimo puitling po ni se tha vek turani tin President chuan thu chua siam tamak mai le chumi nu chuan Nick Fury thian sonjain gaya chu thopuya lo som hlotling te lo langa achan chu Nick Fury ang thawin Skral zong zong an sual vek lo te sonjai po hian a hria chian wanga ne ti chuan Skral dang tu ti hriat lo ten mihring tam takan lo man khom na hmun pakhata sonjai le haute ba ka gaya te chun vakala gaya pon makatin na samai chuti la chuan US President thupek angin an Skral rin hlelapiang te chuan ka phlum mia mia Skral ni lo po tha telan nei tan President malang na chu Nick Fury me pona dan thai lo wangin van bawrok laman Saber Space Station a athilti mabak chun zom turin anupui varai nen an chawhngal deya ti chuan secret invasion chu atop ta ni hun man nuam le